Indian democracy at chuan election hian hmun pawimawh takalua he Inthlan na hi ruam na le kalphung him le thiang hlim taka kalpui ani theinan poll personal te hian mawhphurhna lian tak an nei ani he hi Ravi Kumar presiding officer atana ruatani poll personal chuan Inthlan ani ma haw atang le vote thak zo ani nu thlengin ti tur an neia Ravi Kumaran Inthlan na a mawhphurhna le ti tur hrang nei te hi atira tangin kan lo thlir ho don ani pre-poll preparations on appointment abultan na tan chuan Ravi hian training an nei dan tur heng election laws rules procedures le duty chunga vote atlak thei dan tur a hriat angaya a mawhphurhna a hriat chian theinan heng training session te hi akal ngei ngai ani tuna chuan polling party tlanglon te chuan presiding officer pakhat le polling official pathum an nei ti aseta a legislative assembly le lok sabha Inthlan arola alo omani chuan polling official chu pangan lo ni don ti na ani pamphlets le booklet poimo zongzong te po ngun taka a chiar ngayang polling personnel te hi randomization process atlan le ruat annia amma sapera chuan polling personnel ni thei tur atling le tlak te atangin polling personnel hi ruat anni heng officer thlan chu te hi an duty na hmun tur assembly constituency chu hriattur an nilova ama ero chu an training na tur hun le hmun te polling officer nge presiding officer atana ruat anni ti hriattur an ni thung he hi Ravi Kumar le khaton chu ani randomization process voi ni na hi Inthlan ma ni rukemo ni sari la omin nei thin ni in polling party siam fel ani thin he mistake cha hian duty na hmun tur chu tarlan thin ani a polling station ero chu puanzar ala ni lo thung he stage a hian observer te antel nge ngai ni randomization process voi thumna chuan polling party te chu an duty na tur polling station hriattur an ni a he stage a po hian observer te antel nge ngai bokani dispatch of polling parties and collection of polling materials the EVM Inthlan na atana poimo tur man ruata chu alo bera Inthlan na nei ani mania tallam khom tur ani a Ravi le a ho te hi photo identity card pek anni an man rola khom zinga poimo berchu electronic voting machine EVM ani EVM hian ballot unit BU le control unit CU ani voter verifiable paper audit trial VVPAT po anei tel theia VVPAT hi vote thlak tu ten an vote thlak te langtlang jok le fin fi na nena an thlak thei na na man ani Ravi chuan EVM boma chin chia na chu an polling station a man tur ani nge empty a en fia EVM chu that taka chin chia le char phui ani empty a en bok ani an lak nuwa chuan EVM chu man thei ani empty te a battery thange empty le asona ta chu a tha empty te PRO chuan a en fia tur ani a EVM a chuan diklo na a omemo an polling station mi tu nilo an lo lapal ani chuan sector magistrate emo returning officer nena a chan soi fi in a thleng vat tur ani presiding officer hian
EVM chung changa heng ti tur le ti lo tur sang sang theih a hriat pawimawh hle EVM hol kalna le a kobza te chu trulowa na takanem lo tur ani a khuna le kongkha reng reng chu tharum ne na hon lo tur EVM te hi hitar le thil sabula da lo tur ani sathau khon ti tuyang chi reng reng EVM chunga hian fartur ani lo power pack hi control unit atanga lak chu tur ani lo control unit hi vote chhirna dokana a om ma lo chuan apona paper seal hi po thlak lo tur ani cable connector te hi aledling zonga votur ani lo connector china me na te hi met masalovin interconnector cable te hi phoilo tur ani electoral roll electoral roll ma copy hi PRO le atim te tana polling document poimo takani a Ravi hi copy thumpek ani a assembly le parliamentary election te ain roll ani chuan copy nga ani thungang heng hi electoral roll ma copy an tina chan chu heng copy a hian postal ballot PB certified service voter CSV le election duty certificate EDC voter te ming chiang taka a chuan wang ani a mi ayo a vote thak tu te po an omani chuan chin chia an ni Ravi PRO hian ma copy don lai hian akimem ti te le ai nangem ti te ain fi phota an ming te chu an number in dot thlapin a omem ti te voter serial number te chu penemo pen tuya ti danglamani em ti te le number thar te chu an thla ke mo pai ani em ti te ngun takin en fel tur ani a electoral roll ma copy te chuan ROMO ARO ten danang takin signature an PM ti chu Ravi chuan en fi bok tur ani other material Ravi chuan polling station a standard ballot paper a manturin ballot paper somni lai chu la khoma ASD list chu la khom la in chu absent omlo shifted mundanga in son le dead voter thito te list ani Ravi chuan contesting candidates le Inthlan na thok tu the signature photocopy chu endik tur an nei MTN fia Ravi le team te hian Inthlan na man rola khom tur tam tak an la nei ani list of polling materials Register of Voters Form 17A 1 book Voter slips 1,600 Working copies of electoral roll List of classified service voters or CSV if any Ballot paper for tendered votes 20 2 indelible ink vials of 10 cc each Address tag for CU 5 numbers Address tag for BU 4 numbers Special tag 3 numbers Green paper seal for EVM 4 numbers Outer paper strip seal 3 numbers Rubber stamp arrow cross mark 1 number Stamp pad purple color 1 number Metal seal for presiding officer 1 number Presiding officer's diary 1 number Distinguishing mark rubber stamp 1 number Ravi hian amamo turang statutory le non-statutory form te chu anei MTN fi America heng form te hi tluang tak le fill fight taka Inthlan na nei ani theina na poimo em ani List of forms Contesting candidates Form 7A 2 numbers Challenge vote Form 14 2 numbers Blind and infirm voters Form 14A 2 numbers List of tendered votes Form 17B 2 numbers Account of votes recorded Form 17C 10 numbers Record of paper seals used 2 numbers Receipt book for deposit of challenge vote fee 1 book Letter to SHO 4 numbers Declaration by the presiding officer before the commencement of poll and the end of poll Part 1 to 4 2 sets Declaration by elector about his age 2 numbers List of electors who voted after giving declaration or refused to give declaration 10 numbers Declaration by the companion of blind and infirm voters 10 numbers Passes for polling agent 2 for each candidate Visit sheet 2 no's Format for presiding officer's additional 16-point report to be submitted to the constituency observer heng form bakah te hian heng form thunna tur envelope chu Paul buta aken alangai ani List of envelopes
For smaller envelopes or statutory covers, SE8, 1 number. For marked copy of electoral rolls, SE8, 1 number. For other copies of electoral rolls, SE8, 1 number. For tendered ballot paper and tendered voters list, 1 number. For declaration by the presiding officer before the commencement of poll and the end of poll, SE7, 1 number. For the count of votes recorded, SE5, 1 number. For list of challenge vote, SE5, 1 number. For unused and damaged paper seals, SE5, 1 number. For appointment letter of polling agent, SE6, 1 number. For list of blind and infirm voters, SE5, 1 number. For presiding officer's diary, SE6, 1 number. For election duty certificate, SE5, 1 number. For receipt book and cash forfeited, SE6, 1 number. For declaration of companions, SE5, 1 number. Smaller envelope for other purposes, SE7, 1 number. For register of voters, 17A, containing signatures of voters, SE8, 1 number. Cover of PRO's brief record under Rule 40, SE6, 1 number. Plain envelopes, SE7, 2 numbers and SE8, 3 numbers. For unused ballot papers, SE7, 5 no's. For any other paper that RO has decided to keep in sealed cover, 1 number. Cover for unused and damaged special tag, SE7, 1 number. Cover for unused and damaged strip seal, SE7, 1 number. Heng bakah hian stationery tam taklak ho malangaya, ravil atin te hian an enfel zelani. List of stationery. Ordinary pencil, 1 number. Ball pens, 3 blue and 1 red. Blank paper, 8 sheets. Pins, 25 pieces. Matchbox, 1 number. Sealing wax, 6 sticks. Materials for voting compartment, 2 plus 2, total 4 sets. Gum paste, 1 bottle. Blade, 1 number. Candles, 4 sticks. Thin twine thread, 20 meters. Metal ruler, 1 piece. Carbon paper, 3 sheets. Rack for removing oil, etc., 3 pieces. Packing paper, 2 sheets. Cup, empty tin or plastic box for holding indelible ink bottle, 1 number. Drawing pins, 24 pieces. Rubber bands, 20 pieces. Sellotape, 1 piece. Checklist, 2 numbers. Anveva na turchu roman na siam ani a. Ravili atim tepo kalturin anin peitoa an pawh ani. Setting up the polling station. Inthlan ni ani a. Ravili atim te security staff an pekten chuan polling station chu amani in an thleng toa. Poll personnel te chu vote thlak ma atlem bera darkar ni talala omin polling station an thlengin anin tifel mantur ani. Dutu sama chuan polling station a hian polling personnel te hi amani a thlengin zanan riaktur ani a an veva na turpo hemiang hian siamrem ani. Hun tiam a thlen ma chuan EVM hilo honlo tur ani. Polling officer kallo an omani chuan IO tur chu PRO hian aruat theia chu district election officer a hriattur tur ani. Chu amiruat thar chu candidate tu emo bertana thoktu ani tur anilo. Inspect the polling station. Langtlang takle him taka vote thlak ani theina dal thei tu reng ngun taka en fiatur ani a. Atul dana zirin ti danglam ngai te hetiang hian ti danglam tur ani. Vote thlak tu te tan vote thlak ma anom na tur zau tok tak om tur ani. Me chiale mi patan vote thlak ma a om na tur hmun hrang siam tur ani.
lu'na le chuan a hrang om tur ani a kongka pakhat chau om ani chuan alaya mau khama kong ni a siam tur ani polling station chung chu a eng tha hle tur ani vote thak tu te olsam takan lu le chu a theina turin polling agent te chu vote thak dan zong zong le vote thak tu te chevel mu thei turin an thu tur ani a chuti rol chuan vote thak tu te vote thak chu an mu thei tur ani lo him te ka vote thak ani theina turin voting compartment chu tukver emo kongka lata da tur ani du thu sama chuan voting compartment chu flexboard mangin inchi somni pathuma sei inchi somni pathuma zawle inchi somni pathuma sanga siam tur ani a amairo chu lekha khong manga siam voting compartment hlui la thasi te a omani chuan man thei vekani control unit dana atanga hlatok taka voting compartment hi da tur ani ballot unit le control unit Inthlan zom na hrui chu vote thak tu te da lo turin hmuh theia da tur ani assembly le parliamentary election arwala nei ani chuan EVM shan compartment hranga da in chiang taka chin chia tur ani election pakhata ta na ruang am tlanglon chu hetiang hi ani politics a hruai tu te thalak chin chian le thuken tar hrim hrim te chu vote thak zo ma chu polling team te chuan an la thla a polling station a chuan rongbol le mei chem phal ani lo polling material emo EVM te silangai chawin sathau khon war te chu hal thei an ni room en na turin roman na mumal tak nei ero atul ani polling area chung chang le elector te chanchin tarlan na notice le signboard tar ngei ngei tur te chu ravi chuan ama ngei in polling station pona chuan atara form 7A a tarlan angin Inthlan na ading candidate te mingle an chin chiana po tarlan ani basic minimum facilities polling station a basic minimum facilities BMF da tur te chu ramp kailon a om tur ani a tui thiang hlim in tur a om tur ani in chung buro ma mo tok chiale eng thatok tak om tur ani help desk a om tur ani a sign mumal tak om tur ani in thian na le voter te ni hlima anin tlar theina tur a om tur ani who can enter the polling station presiding officer chuan hengmi te hi polling station chunga lu aphal sak thei vote thak tu te polling officer te Inthlan na ading te voi khata candidate te polling agent te mo election agent pakhat election commission ina polling station na lut thei tura thunei na pek te an lekha nen public servant duty te vote thak tu te na an naw pom te vote thak tura ma nia kal theilo middle te le taksa chak vak lo shwai tu te midang tu po vote thak tu te endik tur le vote thak tur lo pui tu te police le security personnel te chu PRO phalna te lo chuan polling station chunga hian an lut theilo security arrangement at polling station kan hriat to angin vote thak na hmuna ven himna ro man na te chu PRO thunei na hnuaya a oma polling station ven himna le lut chuak khwa khil chung chang chu Central Police Force CPF te mawhphurhna ani PRO win amamo ani chuan polling booth an lut theiang heng ven himna thok tu te hi vote thak tran ani main an thleng fel man tur ani a heng ven himna thok tu te hi polling station kongkhara dingin polling station chunga thil thleng chu an thli thlai reng tur ani soitong khan security personnel te hian polling station an lut tur ani lo vote thak na hmun le a che vela dan le tu peken ko na chu local police te mawhphurhna ani a engwang ma in CPF te hi ven him na thok tura da an ni chuan local police te hian an thlak theilawang metar zale metar zani sign te hi ngai poimo tur ani a vote thak na hmun atanga metar zabial chung hi an thunei na hnuaya an da tur ani a ven him na ruam man thlengin a mawhphurhna ani bakah metar zabial chunga hian counter siam phal ani lo polling station atanga metar zani bial chunga candidate pakhatin booth a siam chu ravi chu an hmuh he thil hi election commission thu chuak angin phal ani lova chu wang chuan
but siam chu meter zati pona ason tirta ani conducting mock poll Ravi chuan polling agent te appointment letter le signature pawimawh te chu a enfill masa photani vote thak theih ma darkar khata Ravi chuan mock poll a kalpuya he mock poll an nei chung hian alo bera vote somnga tal an thlak thina VVPAT hi man ani po in EVM ne na tangkopin mock poll hi kalpui tho tur ani polling agent te chu vote thak tur soma an omlo ani chuan minute somni tal nga a chumi nuwa chuan micro observer emo sector officer tele polling station om zong zong te mu line candidate tin te chu presiding officer chuan a vote thewang mock poll kalpui laklo laya polling agent te alo thleng ani po in PRO chuan top sanin emo abula tanga tile atul kher lovang mock poll hi nei nge tur ani a nei ani zot nuwa PRO chuan certificate te asiam tur ani control unit CU sanale a battery engzat nge om ti te chu mock poll nei dona hian a check tho tur ni mock poll tran ma hian EVM a chuan vote thlak pakhat ma om lo ti polling agent ten an chian nan clear button chu a met phota chumi zo a total button chu a met le tur ani ti chuan candidate te ming zone thewa chuan metin mock poll chu kalpui tran tur ani candidate te ming zone a chuan ai zat thewa met ani nu chuan close button chu a met le tur ani close button me ani nuwa vote thlak le om to lo nan ballot button chu me le tur ani chuta result button metin mock poll candidate te result thokha agent te nena hmuh tur ani agent ten social tur an nei lo chuan mock poll data te chu clear le effect tur ani heng zong zong zo vek nu hian mock poll certificate asiama polling agent te le observer te chu sign tir tur ani control unit CU chuan thattakin na athok theia tuna chuan presiding officer chuan thattaka chara chin chiana asia mangai ani ballot unit BU ero hi chu RO level atanga charfel sa ani a mock poll result te hi clear theihil lo tur ani chin chiana neya mock poll certificate a hian zialan tel nge tur ani mock poll result te hi clear ani nuwa control unit CU te hi sil le chin chiana man tu te mangin char phuya Inthlan na man the tan pe fel tur ani result boot frame a chuan green paper seal chu thunlu tur ani result omna lampang chu green paper seal pon lama lor suak chungin chin tur ani result section chu compartment nen char be tur ani a special tag chu close button lang thei si in da tur ani green paper seal po pon lama lor chuak chungin result section kong khar chu khar le tur ani tuna chuan address tag mangin result section compartment chu charemo chin chiana nem kai le tur ani tuna chuan outer paper strip te chu strip seal bantene na votur ania green paper seal bula belin tuam tu kor te chu phela green paper seal noilam chu bel tur ani b tuam tu chu kho a achung veilam panga bel tur ani b
bibel zo hian paper C ban chu achunga lo omang C tuam tu kor chu khoa green paper seal te chu bel tur ani tuna chuan strip seal te chu control unit CU a chuan veilam close button omna hnuai atangin vet kualin dinglama chuan la chola tuna chuan D ban kha achung bera alo omta a atuam tu kor khoa green paper seal chunga chuan bel le tur ani control unit CU chu Inthlan na atana man thei anita outer paper strip seal serial number te chu agent te chin chia tirla an signature emo chin chia na zia tir tur ne I signature po ipengei bok tur ne just before the poll boot level officer BLO chu alo thlengta a Inthlan na nei ani chung zongin Karni Malama district administration pek chua voter slip copy nen BLO hi Inthlan na a om ve don ani heng hi vote thak tu ten voter slip an tibo emo theihngil pal emo an om thua da ani hunruat sa a tak vote thak tran tur ani a an tran man lo ani chuan Ravi chuan an tran man lo chan chu presiding officer diary a chuan aziak lut tur ani PRO chuan vote thak ani mate voting machine thar chungchang in hriat tirna huna tele vote thak top huna chuan thu chua pathum siam tur aneya tuna hian Ravi Kumar hian polling station chunga omte nena chuan thu chua masa bera chiar chuak meka an signature ala bokane adot le a chuan him taka vote thak ani theidan te asem chuaka electoral roll ama copy le form 17A register of voters te chu polling agent te nena ashil fia bok ane tuna chuan vote thak na booth te chu vote thak tran nan pe alonita ane during polls Ravi Kumar chuan vote thak tran theita ti apuanga booth chunga polling officer te chuan mawhphurhna hran theuan neya vote thak danin dot hre thiam tur le polling officer pathum te mawhphurhna hre turin pakhat te te in kan en don ani first polling officer roll ama copy te chu anlo boipuya vote thak tu te anlo zong chuak ani second polling officer indelible ink lo noi tu ania register of voters form 17A electoral roll in dot dana vote thak tu te serial number lo chin chia tu ani third polling officer voter slip chu lo la khomin him takin anda tha a indelible ink voter te kuta akayem ti anlo en fiale a button tinungin voter te chu vote thak phalna ape ani polling station then khata chuan micro observer nakina he film kan la soitel tur te chu commission in ada tel thei boka vote thak chung hian vote thak tu telu dan mumal taka siama pawimawh hle entirnan kumlama upate pian phunga rol ban lo tele mechena pomte chu ngai pawimawh masak tur anni vote thak tu te zinga trongle hriatna lama harsatna nei te chu abik taka ngai saka boipui tur anni Ravi le team te chu hengwang te chau hian voting compartment a hian an lut thei ani ballot unit BU a thothat lovin PRO win vote thak tu chuan chim om achua emo vote thak na hun rei tak amang ti amuin voting compartment a hian PRO chu polling agent tenen chau an lut theiang PRO ini anga inna chu vote thak dan in dot endika diktaka report pek ani hemiata na man rotang kai ber chu presiding officer's diary ani Ravi ang hian diary zialu na tur kolombik thewa hian hetiang chungchang hi vote thak top hun kher ngak lovin akha to ka zialu reng tur ani handling special situations vote thak ani chung hian dan pangngai ang lo du thil a thleng theia chung te chu challenge votes tendered votes blind and informed voters proxy voters voter without index finger voter without finger in both hands underage voters violation of secrecy
Z+ category electors, voters or SPG protectee, EDC and postal ballot. Tuna chuan heng te hilo en ho leila. Challenge votes. Ahma sabera chuan voter ni na rin hlel an ni in enge ti tur lo enila. Vote thak tu ni na chu ti chian ani chavin thil hmuh mai le ngai tha thei te lo en hma saberila. Hming, sex, kum, address la in lai chin na te electoral roll emo epika omtene na in millo na thei te chu ngai tha in. Chu tiang bukin electoral roll a epic number tarlan chu ngai tha in. Vote thak tu photo identity card, assembly constituency dangami chu polling station a electoral roll a hming a chuan pom thei aniang. Polling agent te chuan voter ni na chuan ringlel thei boka. He a rinhlel na apianga hian cheng ni apetur ani a. Hemi atan hian receipt pack ani tur ani. Heng rinhlel na apianga hian in dot dan mumal takin endik na ithok tur ani. Rinhlela chu lemchanga wanga hrimna achunga thleng thei te chu isil fia tur ani a. Form 14 na rinhlel te hming zia na a chuan a hming chu zia lu tur ani. A signature emo a kutzung puinem turin isilanga he ti du lo ani chuan vote athlak iphal sak tur ani lo. A rinhlel tu chu finfia na mumal tak idilanga a soi anga a rinhlel ang finfia na anei thei lo ani chuan a rinhlel na chu ipom tur ani lo. Finfia na anei thei ani chuan an rinhlel na hi an norletin a hnial thla theiang. Ani na chu vote thak tu chuan ati chiang thei ani chuan vote i thlak tir theianga a thei lo ani chuan rinhlel na chu pomin a vote thak iphal sak lo anga police ne na i hlan tur ani ang. An veng mi puite chu thudik highland na konga an tran puina idil theiang. A rinhlel tu hne na chuan a rinhlel na awanga cheng ni ada chu i pekir le anga. Rinhlel na chu rilru thatak pu ati ani lo ti i hriat chuan a poisa da kham kha i chan tir tur ani. Form 14 kolom te na le receipt bu ikola a poisa pek na ikol thata chuan forfeited ti iziak lut pokang. Chu rinhlel te chu presiding officer chuan an hming zia khomna asiam tur ani. Standard votes. Standard ballot paper chu vote thak tu an document en chian hnuwa an ni na ti chian te ta na an siam ania. Ma se a hmingin mi tuina mo vote chu an lo thak to a. Henga tan hian ikuta hetiang vote thak na tur ballot paper somni ikol ani. Vote thak tu hne na ipek main enge mo pala stamp pan lo na chut lo pal takin standard ballot paper ti atnunga iziak tur ni. Form 17B a chuan vote thak tu signature emo kutzung pui thla chu ila anga. Standard ballot paper pek chua te chu i chin chia fel tur ani. Ravi chuan standard ballot a vote thak ani dan chu en pui ringa. Vote thak tu hne na chuan rubber stamp arrow cross mark atui omsa chu pe in candidate adu ber chu chuan a chin chia ta ani. Paper chu vote thak tu chuan thlepin Ravi hne na chuan a pe a. Heta po hian hmuh thei lo na wangemo chak lo na wangemo in kalpui nei phal ani. Ravi chuan chung vote zong le a thak tu chu form 17B chumi atan B ka peka chuan a chin chia ani. Blind and informed voter. Middle taksalama chaklo ten vote an thak dona kalpui an mamo ani chuan phal sak tur an ni. Heng a kalpui tu hi kumsom pariat ayano pangtur an nilova. Vote a thak pui ma hian vote chu him taka thak ani thei nan le. Inthlan ni chuan polling station danga kalin midang vote thak pui tu a atang thei to lo ti chu ziakin anem nge angai ani. Ravi Kumar din hmuna chuan heng chi zong hi form 14A a chuan zia lu angaya. Polling staff reng te chu vote thak tur kalpui tu hi ani thei lo ani. Taksa chak vak lo
ziak le chiar thiam te chuan an hming ziakin signature an pe tur ani a vote thlak tu ziak le chiar thiam lo te chuan an kut zungpui an nem kai tur ani chaklo te zinga hian kut pahnih mang theilo an omani chuan akal pui tu ten signature emo kut zungpui emo an nem kai tur ani a chung chu voters registration a remark koloma chuan chung vote thlak sakna signature emo kut zungpui nem chu akal pui tu te ta ani ti zialan tur ani Form 17A remark koloma chuan identification document a chinchi na number to pali te chu zia tur ani voter without index finger on left hand vote thlak tu kut velama kut zung chal nei lo te a chuan kut zung laia noire theilo tur pen tui chu ta tur ani kut zung changdang a om lo zel ani chuan hetiang hian hnoi tur ani akut velama chuan kut zung changa nei lo ani chuan akut dinglama kut zung chala hnoi tur ani a anei lo ani chuan heta changa chanin kut zung chang nei masak bera hnoi tur ani akut pahnia chuan kut zung changa nei lo shim shim ani chuan akut morber emo abulna laia emo hnoi tur ani underage voters vote thlak tu zinga chuan kumtling lo raviana hriat chuan voter hnen atang chuan chumikum January ni khata akum chu electoral roll mi nen chuan siam ani em ti le ti that ani em ti chu zia kanem nge na annexer te na mi angin siam tur ani a zia kanem nge na siam ani ma chuan vote thlak tu hnen a chuan chu tiang semna dan representation of people act 1950 section som thum pakhata ziak chu a hriat tir tur ani a Ravi chuan chu tianga ziak nem nge na siam hming te chu annexer 11 part 1 a ziak khom na chu anei tur ani chung ziak nem nge na siam du lova vote thlak lova kal te hming chu annexer 11 part 2 a ziak tur ani proxy votes vote in thlak sak hi din mundang le ani a classified voters CSV te chu anma ni du thlanin vote thlak sak phal sak an nia heng vote thlak sak tur te hming zia khom na hi a omani chuan returning officer hne na tangin pek iniang heng vote thlak sak tu te hian vote thlak tu dang te ang bokin thil tlem te thlakin vote an thlak ve theyang heng CSV te serial number chu form 17 na kolom pani na a zia lu tur ani ang vote thlak sak tu te chu an mani omna polling station a ama vote thlak to emo thlak lovemo a vote thlak sak te awang chuan akut zung laia noire theilo pen tui chu noi tur ani a ti chuan an mani vote thlak ve huna kut zung chal chu noire theilo pen tui noi na tur ala om ve thei don ani electors voters with Z+ security or SPG protectees mi tu po veng him tu an nei te chu polling station chunga lu ve phal sak an ni lova heti rol hian mi tu po Z+ security emo SPG protectee ina aven him te chuan uniform halovin ral thuam akbovin an vote thlak na an lu pui thei thungang handling other special situations vote thlak tu ASD li sa om te chu vote thlak phal sak an ni main abik tak le uluk taka an ni na ti chian ani theina turin malak tur ane din mundang le ama chon dan tur te chu heng te hi ane
ama sabera chuan vote thlak tuin vote thlak chungchanga dan chuate emo him taka vote thlak chungchang te hriattur ani hnu pawh a azom du lo ani chuan a chungchang chu vote thlak phal lo ti in Register of Voters emo Form 17A a rimak koloma chuan zia tur ani chu thu zia lu hnuaia chuan iming iziak lang tur ani a chu tiang pokin Presiding Officer diary a pawh zia lu bok tur ani ador le chuan nota heng vote thlak tu te hi an electoral roll number le kut zung pui nem nge na emo signature pe a candidate thlan tur bik nei lo shelote an nia ravi chuan candidate thlan tur bik nei lo hriat lo ai chuan nota option thlang mai turin thurona pe a vote tur nei lo shelote po in him taka vote an thlak theinan Supreme Court za om takin thu a chua chu thu oi takin nota roman na manga kalpui ani Inthlan duty Presiding Officer mai bakah officer dangte chuan postal ballot PB mangin emo election duty certificate EDC mangin vote an thlak theia sarkar na thok Inthlan duty te hi an chena constituency a Inthlan duty tura da an nikher ngai lova voter rang an ming chuan na an chena constituency chunga da an ni lo chuan postal ballot PB chu vote thlak nan an man angai ni postal ballot PB manga Inthlan na dan hi poll personnel tana all sam turin Inthlan nei ani main returning officer hian alo buat sai lok trin ani Lok Sabha Inthlan tam taka le assembly Inthlan thin khata te official te chu an ming chuan na an chena constituency a nge Inthlan duty tura da thin an ni heng personnel te hian election duty certificate EDC mangin vote an thlak thin ani mani chena constituency polling station na duty tura da official te chuan an polling station duty na election duty certificate EDC an pek mangin vote an thlak thei ani Inthlan nia an chena constituency chunga Inthlan chungchanga na thoksi mase polling station duty na big nei si lo ta emo enge moral kholna awanga an duty tur an ti top sakte chu EDC an pek mangin EDC an pek chu na mun ti lo an constituency huam chung khoi polling station a po vote an thlak theiang PRO hian heng voter te hi vote thlak a phal sak main EDC ne na pek chu ta chu ala khom le tur ani PRO chuan thil thlen dan ang chia hian form 17A 17C le PRO diary ate aziak lut tur ani adjournment or stoppage of polls Ravi Kumar chuan presiding officer ani na angin vote thlak chu ti top theia mase heng thil thleng dang lambi ka te chau hian polling station a polling party te heng harsatna khuarel chiat na sang tuilian te vur tlan salutuk te thipui tle na salutuk le adang te awang an local theilovin mamo don lo wang te emo vote thlak na na khol poimo voting machine te electoral roll diktok lo wangin in 12 wok na emo police ina an khabbe theilo khopa diklo taka tharum thona wanga polling station a boina om chuan vote thlak tan huna tanga darkar ni hnuwa po vote thlak tan ala nei lo chuan commission thu chuak angin chu station a vote thlak chu ti top nga la ni in polling station a chuan vote thlak ti top lai lok ani chuan thu chiang kim chang takin hriattur va tur ani mipui te hna chuan vote thlak ti top lai lok chung chang chu election commission in a hriattur le tur thu hriattur tur ani EVM call tele election le kha zong te chu Inthlan pangngai zo hnuwa ti dan thovin polling agent te hmula in chin chiana peka him taka da that tur ani vote thlak lai lok lai ti top ani hnuwa chuan vote thlak ti top lai lok ani ma a vote la thlak velo te chau kha vote thlak tir an nia returning officer chuan PO te Inthlan namasa a electoral roll le register of voters ngai chianen angai tu sakanga voting machine thar angai tu bokang adang zong chu vote thlak masa ang chena kalpui tong election declared void election commission chuan Inthlan na chu engma lo ti in Inthlan that apuang theia hetiang hi athlan the hun chu ani voting machine engpo dan lo anga lak bo ani in ti pal thil thu emo tumreng wanga EVM te chu ti chiat emo abo emo achia emo ti danglam emo ani wanga chu polling station a result tu hriat chian thei ani lo awangin EVM a chuan
khol lam diklo na omemo diklo na dang eng po vote thlak kalphung ti boy thei a omin but chunga in lukhung na a omin in but chunga chuan lukhung in tok ani ti in hriat chuan Presiding Officer ini na angin Control Unit CEO a close button chu me vattur le police ko ngal tura be sei ini a close button chu me ani to chuan EVM a vote thlak na reng reng chu chin chi ani to lo Ravi chuan he thil thleng hi arang thei ang berin arong hne na athlen tur ani a anin election committee hnen alo thlen ve thungang Election Commission chuan thil thlen dana zirin heng te hi thlang theia vote thlak ti top lai lok boina thlen ma a vote thlak tikha ti chiat an nilova angayan ni chuan emo Inthlan thatna thupek a chua thei ani Election Commission chuan Inthlan that apuang ani chuan Inthlan masa ang thowa kalpui tur ani a vote thlak thei zong zong chu vote thlak phal sak le an ni anga danglam na pakhat chi a om vote thlak tu kut velam zung chala indelible ink chu noi aniang Additional arrangement at certain polling station, micro-observers, etc. In polling station a hian in both side na dang tam tak in lamamo vedon ni inalang. Heng video emo, still camera mante, webcasting te emo, micro-observer da te hi, hemi chung chang hi atlang puin han soila. Micro-observers. Government of India emo, Central Public Sector nuaya, na thok tu po, Group C ayat niem lo te chu, polling station tina micro-observer tan da thei an ni a. Micro-observer tan da te chu anom na constituency election commissioner general observer te hnen anin reporter an ni chuan training lo pelokin an lo vil thin ani. Micro-observer te chu DEO hnen atangin appointment letter te I-card te le thil dang te latur le polling team a ompui te nena polling station an pan theina turin dispatch center ama ina pan mai turani. Polling station chu vote thlak ani madar kar khat a ominemo amania hriattur le ko hmuh ani angin a thleng tur ani polling team te role in receipt center ang bokin thunei na pek ani angin postal ballot emo EDC chu amang ve thei ani polling station pakhat ayatam omna hmuna da ani in chu hmuna polling station zong zong chu mawhphurhna ani a heng polling station zong zong te tan hian hun siamin polling agent te nena a omani ti an hriat nan atlo kwal reng tur ani micro observer te chuan mawhphurhna le ti tur tam takan nei a chung te chu observer ina a ko hmuh ang te ngun taka chin che in le commission in guidelines le instruction a pek te chu bel taka hriat fia theinan training le briefing te akal tur ani Returning Officer hnen atangin in biak po dan tur chipchiar tak siam chu ala tur ani Inthlan na nei turin polling station chu a in pei to dana en fel tur ani hei hian polling party a tel ve tele ven himna na thok tu te chu polling station a an omem ti a en fia tur ani a vote thlak na atana man ru le tul poimo te chu a omem ti te vote thlak na atana in both side na le ti ngai te chu a hun taka zo ani em ti te a en fia tur ani mokpo le tel tur ani a hemi huna hian an hun man dan le chin che na tur poimo te a chin che tur ani mokpo la EVM result te chu vote thlak tak tak na hun nei ani main a clear vek tur ani a mokpo certificate ajek fel bok tur ani candidate te mi le sa te chu mokpo le ataka vote thlak ani line polling station a an omle omlo athli thlai ring tur ani polling station a chuan engtik lai point candidate theute polling agent pakhat ayatam anomem ti te ayan fia tur ani agent te tana lu chua dan siam chu an zom nge zom lo ti ayan tur ani vote thlak tu te chu vote an thlak main an pick le document phalchin te chu an ninge em ti ayan fia phot tur ani Register of Voters Form 17 a vote thlak tu te hriat theina document te mumal taka zialu an ni em ti ayan fia tur ani voting compartment te chu him taka vote thlak ani theinan da ani em ti te ayan fia tur ani a vote thlak tu te voting compartment anom line presiding officer emo polling officer te chuan vote tur fui emo ti dan trulo hril tur emo in an kalem ti te ayan fia tur ani ASD list a voter te chu vote an thlak ma in ECI in guidelines asiam ang takin anomem ti ayan fel tur ani sector officer in polling booth chu atlo angetlo lo ti te ayan fia tur ani EVM a vote la zat le Form 17 a mi te chu ain milem ti chu darkar bitelin en fia tur ani polling agent te chu ballot unit
control unit le green paper sila serial number te chu zia thlak phal sak an ni em ti te a en fel tur ani presiding officer le polling agent te nena chuan postal ballot emo EDC te le vote thlak thei te list chu an kolem ti en fiat te polling station chunga om theina nei lo te anom em ti te a en fiat tur ani indelible ink te chu vote thlak tu te kujung chala tak thatakin an hnoyam ti te a en fiat tur ani presiding officer chuan polling station na thleng te chu a record nei vekem ti a en fiat tur ani voting machine le manro dang te chu ECI in ti dan tur a soyanga char phui ani em ti te a en fiat tur ani vote thlak to dan form 17C ami copy chu vote thlak zo ani in polling agents te nena pek an ni em ti aziak fel tur ani candidate agent emo mi tu po in complaint siam boi thlak na le laom na sherana complaint te thelu te chu da that vek an ni em ti te aziak fel tur ani general observer nena arang thayang perin vote thlak chu engwang point ti boy ani chuan a hriat tirang vote thlak zo a chuan collection center a general observer nena ain hriat tir tur ni a chumi omna report chu envelope in ape tur ni commission emo observer in anena ti tur atuk thil dang te chu atimai tur ni hriat ring tur chu engtika ma micro observer te hi presiding officer emo polling officer te angin aom tur ani lova ati tur chu Inthlan na kaldan chu zalen dikle ti borban ani lo ti en fi ani micro observer te chu mun khat ayatama da thei an ni a chu tianga polling station pakhat ayatama an da chuan chung polling station zong te chu en kol vek tur ani constituency chunga general observer commission in arwat vilna noya athoka anena format omsa charphui tlat chu receipt center ada ani inbiak pona om thei angin ama theyang bera micro observer te chuan engemaw thil thleng te chu general observer nena a in report tur ani vote thlak zo nuwa vote te endik ani line micro observer te chu general observer nena atul ang report turin om ngei tur ni a report ang te chu heng vote endik na hian hriat til tur ani presiding officer le poll personnel te chu anti tur theu anti theinan micro observer tenen in lai chi na thata kan nei tur ani format for report of micro observers mock poll chu micro observer te online ti aniem mock poll nei ani laia data te chu EVM atanga ti re aniem ti le vote here chu 0 ada aniem ti te mock poll nei ani lai hian polling agent engzat nge om ti le eng party nge an ni ti te political party khata changin polling station chunga chuan party in anga changin engzat nge om ti te polling agent te chu ballot unit le control unit le green paper sira serial number te zia phalsak an ni em ti te entry pass system chu mumal taka ken ko ani em ti te polling station chunga om theilo mi anum em ti te indelible ink chu vote thlak tu te kut veilam kut jung chala mumal taka noya ni em ti te identification document a thil in ziak te chu register of voters form 17A chiang taka zialu ani em ti te presiding officer nena emo polling agent nena emo postal ballot a vote thlak zat te chu hriat tir an ni em ti te postal ballot chuang ten mi malin vote thlak non an tum le em ti te le EDC mangin mi vote thlak anom em ti te presiding officer diary tarlan ani angin thil thleng te chu ahun big neya zialu fel ani em ti te presiding officer emo polling officer te chu voting compartment a vote thlak tu te chu ti turan vasilem ti te vote thlak tu kallo inson le alem te chu ECI guidelines mangin presiding officer chuan endikem ti te form 17C a vote thlak dan zialu te copy chu polling agents te nena pek ani em ti te voting compartment te chu vote him taka thlak ani theinan uluk taka da ani em ti te voting machine chu ti dan turin ziak angin uluk takin charphui ni em ti te polling agent election agent emo political party agent te complaint nei te chu don ani em ti le enge an complaint ti te thil thleng tarlan tul nia a hriat te he annexer hi micro observer hian signature pe in aming pumaziak bokanga ani na phone number hun le ni te atarlang bokang use of still and video cameras on poll day at polling station polling station a hian video emo still camera emo manphal ani a
hemi hian webcasting po ati ngal thei ani polling station a hian camera man ani don chuan amang tu tur big chu I polling station a chuan da bel thei ani a camera chu vote thlak tu te intlar lai te polling station a thilkal vel dan hrang vote thlak tu ni na enfiat te indelible ink noi ani dan te la thei turin da ani ang ingti kongjong point camera chuan vote thlak tu te vote thlak chu ala tur ani lo camera chuan engtenge a record ton le videographer emo photographer chuan thleng poimo zong heng mokpol EVM char phuilai polling agent ten EVM charna an sign lai tele thil dang te chu mumal takin a record ang polling station a van doina thleng te po record vek tur ani a big takin heng te hi record tur ani vote thlak tu te votum na vote thlak tu te tham tum na polling station a tanga meter za chunga lam tang zon na voting compartment da dan polling agents kalte mokpol nei lai mokpol a result te clear EVM char phuina vote thlak tu te ni na dik tak highland dan vote thlak tu te intlar lai vote thlak top don a intlar thuizong polling station a inhnial na thleng engpo sector officer observers le Inthlan na apoimo te emo mi poimo candidate tiamin local te EVM thlak ani hlawin polling station a thleng shim video le photography te chu date le time lang veka lak tur ani achunga tarlan te khi entirna mai ani a kim chang lo ti kan tarlange hei bakah hian engro man na nge inom na polling station a man ani ti te DEO in webcasting emo live streaming ti ani donem ti te hriat chian tur ani close of poll Ravi Kumar le atim te tan chuan ni ha thlak tak le omzane taksiya na tho ni ani tuna chuan Inthlan na khar hun alo thlengta Inthlan na khar hun ta na ruata chuan PRO in assignment voter slip te chu vote thlak tu intlar te hne na chuan ale zonga sem tur ani chumi omzia chu intlar jing adu nung ber chuan serial number 1 adong don tina ani slip dong tu te zong chuan vote an thlak zo ma chu vote thlak chu kalpui tur ani vote thlak tu nung ber chuan vote chu athlaka vote thlak hun chu top ta ti Ravi Kumar chuan danang takina pona hun ta vote thlak hun khar ni chuan control unit CU close button chu me nge anga EVM vote tla zong chu chin chi ani close button chin chu siam that le ngal tur ani EVM chu ta pin dan chu honga a power chu ti top tur ani a cable po phoi ngal tur ani tuna chuan control unit CU le ballot unit BU te chu a khaina khung tur ani a khaina chu chin chi a char phuya address tag bell tur ani Ravi chuan part 1 form 17C duplicate copy chuan vote la an chhir te chu azia kanga EVM vote la chin chi zong le register of voters form 17 vote la zia lu atanga vote thlak phallo te pain ainza che tur ni chu baka chuan green paper seal and pek chele polling station na iman te chu a serial number le total number chu form 17C chin chi tur ni outer paper strip seal ABCD chungchang nilovin green paper seal chungchang chu chipchiar takin form 17C iziak tur ni ama ero chu green paper seal le outer paper strip seal ABCD te chungchang chu chipchiar tak ve in PRO diary chuan iziak tur ni PRO diary chuan special tag close button na man tak tele result section pindan chung jok charna na man ani thu te chu kimchang takin zialan tur ani form 17C vote chin chi azat le sil chi hrang iziat tele PRO diary iziat te chu Inthlan hun chunga thil poimo takani awangin ifim khur le angai ni vote thlak na khar ani nuwa chuan Inthlan na kaihhnawih paper le manrua zong te chu an mani pocket thewa khung le tur ani
PRO chuan candidate te emo election agent te emo polling agent te emo chu heng ho da khom na packet a hian an du chuan signature le seal te pek a phal tur ani. Copies of electoral roll, Register of Voters Form 17A, voter slips, use of tendered ballot paper and list of tendered votes in 17B, unused tendered ballot papers, list of challenged votes, unused and damaged paper seals if any, appointment letters of polling agent, any other papers that RO has declared to be kept in sealed packets. Heng packet theih collection center EVM roll da turan ni. Vote la za chin chiana le paper seal te Form 17C. Presiding Officer in Inthlan ma Inthlan lai le Inthlan zot nuwa thupuan te. Presiding Officer diary tele. Visit sheet le 16-point observer le RO report te. Heng bakah hian adang pocket li lai bot sai alangaya. Packet ma saber koma chuan statutory covers ti azia kanga. Heta hian electoral roll ma copy seal nante. Register of Voters Form 17A seal nante. Voter slip seal nante. Unused tendered ballot paper seal nante. Used tendered ballot paper le. Unused tendered ballot paper and list of tendered votes in 17B seal nante da annia. Heng chin chiana emo soifiana koma hian Nil ti ain chu chuan chin chiana le soifiana slipa nil ti inject te chu boma hian thun vek turani. Pakat panhi na koma chuan non statutory ti azia kanga. Heta hian ma copy ti lowa chuan electoral roll copy a oma. Polling agent te appointment letter form 10 a oma. He envelope hi char phui turani. Election Duty Certificate Form 12B a oma. List of challenged votes Form 14 a oma. Hei pawh hi packet chunga char phui ngai dang chu ani. List of blind and infirm electors Form 14A an kopui te zialan na a oma. Vote thlak tu te kumzat don zong tarlan na le chu tiang vote thlak tu te ming list te. Receipt book le puisa te challenge vote a chuan. Paper seal man lo le chia te a omani chuan. Hei pawh hi char phui tlat turani. Voter slip man lo. Special tech man lo le chia te. Strip seal man lo le chia te. Packet pathum na hi chu thil chi hrang da khom na ania. Inthlan Presiding Officer handbook te. Electronic voting machine manual te. Indelible ink set te. With stopper properly fixed with molten wax applied. Self-inking pad te. Presiding Officer metal seal te. Error cross mark rubber stamp te. Indelible ink dana tur no te. Packet palina chuan thil dang zong chu da khom ania. Paper dang reng arovin packet char phui da tura ti te chu char phui da turani. Inthlan na man ro pawimawh turte ida khom donin hei hi hrengang che. Statutory covers packet chunga packet panga te chu asan thewa char phui an ngaya. Statutory covers packet chunga om te chu collection center en fel ani nuwa char phui ang che. Ihan enon le lok te ang ama sabera chuan heng packet pali te hi
EVM da ruala da lu thei turin buat saila. Form 17C. Presiding Officer's Diary. PRO 2 te. Visit sheet le 16 point observer le RO report te. Chu bakah chuan polling station a packet li chu collection center a dalu turin buat saila. Chung te chu. Statutory covers the inziak packet. Non-statutory covers the inziak packet. Thil chi hrang da khom na packet. Thil dang zong da khom na packet te an ni. To the collection centers. Tuna chuan Ravi Kumar le a team te chuan collection center chu security van himna hnuaia an thleng ve ta a. EVM le election paper te chu ti khotlai om lovin collection center a chuan thlen ngal tur ani a ti khotlai a om ani chuan EC in akai noi thei tam tak nen ngai tu ngalin in shem na alek ko thei ani. Ravi chuan item som pathum lai mai chu collection center officer in charge nena chuan a hlana ngaya chuta chuan receipt adonga voting machine control unit le ballot unit a khaina bom chunga dik tak le filter ka char phui. Vote la za chin chiana le paper seal chin chiana. Form 17C omna pocket. Presiding Officer in Inthlan ma Inthlan lai le Inthlan zot nu atu puante omna pocket. Presiding Officer Diary omna pocket. Visit sheet 16 point observer le RO report omna. Statutory covers packet char phui ma sakber. Non-statutory covers packet patni na. Miscellaneous item packet pathum na. Thil dang zong da khom na packet palina. Vote hlak na hmun man ruate. Khonvar pe kan ni chuan. Waste paper basket pe kan ni chuan. Inthlan na man ruate khainan polythene bag emo sai pe mo po. Heng item te hi hlotling tak le du thu samang taka collection center a thelu ani nuwa chuan. Poll personnel te hian an na hi an zo thei ani. Recap. Ruatani rualin Ravi Kumar chuan ati tur sang le mawhphurhna tlangpui te chu hrechiang turina en ngala poll personnel te na tho tlangpui chu athil ti sang te atang hian a tha ti kan hmu thei ani. In na tho tu chu ne taka I hriat theinan training zong a telang che. Vote hlak ni hmain Inthlan na atan man rom mo zong la khom tur EVM set telin na a tho theidan le form sang le stationery te en fel tur. Polling station chu vote hlak ani ma dar card ni atal thlen tur ani. Polling station chu budda na hmun le a himna da pawimawh ma sa chungin ram tur ani. Election law chu zom ani ti en fia tur ani a zom ani lo chuan action lak tur ani. Him taka vote hlak ani theinan EVM chu da tur ani. Mokpol nei pui tur ani a candidate tele an agent te nena result chu hmuh tur ani a hei hi EVM in na thatagina thokani ti chian na tur ani. Vote hlak ani lain thil big le taksalam chang vaklo te nunaw te chu enzuya ngai sak tur ani. Challenge vote te standard vote te le vote hlak sak tu te chu kalphumu mal tak zomin boipui tur ani. Khuarel chian na lo thleng emo thil in mil lo le chiang lo lian thama omin PRO chuan vote thlak chu ati top lai lok theang. Budlu chil na thil alo thlenin EVM a CU chu close button meta ti top tur ani. EC in Inthlan thatna emo vote thlak chol lai lok ani in heng Inthlan na te hi ama anga kalpui le tur ani. EVM le election le khapoimo zong te chu peka Chatta ka char phui veka an mani da na tur thewa da tur ani. PRO diary a chuan thil thlenga piang zialu tur ni. Collection center a chuan hun engma pailovin engkim deliver tur ani. Heng te hi theingil lawang che vote hlak tran ani hmain mokpola vote hlak te chu clear vek tur ani a. Mokpol certificate a chuan polling agent ten signature pe in film khur taka zo tur ani. Vote hlak ti top ani don chawlo chuan close button hi melo tur. Polling station a CU, BU le tek man te chu aza tik tak PRO diary a zialu tur ni. Form 17C tik tak a buat sai ani theinan
phim khur hle ang che Inthlan nia PRO chuan SMS manginemo phone manginemo dar kar ni dan zela vote thlak tu engzat nge om ti report tur ani ti hriat cheng tur Closing Election chuan mipuita ti tur atuk saka amai ro chu polling personnel theih mipuita chan vote ti tir tak tak thei tu chu an ni khovel democracy ro pui ber ti hlotling tu chu I thorim nakha ani chu wangin I na khati mai mai lola I mawhphurhna zong zong te kha chuang takin nun puyang che